Kir an rel lo, Pasaltha Ngur Khuma, Ziaktu Rohlupuia Renthlei, Then Lina. Sakei lu aih ni zet chuan mipui an hlimin Ngura leh Sat Liana meuh pawhin nuam an ti kher mai. Hrangveli te ho chuan Ngura te ho chezia chu an thlir ning lo va, mi kar atang pawhin mit an len ru trawk trawk mai. An innghahna ber luahpui pawh tleirawl chhuak zawt nula hre tan tir te leh inleng la nei ngam chiah lo ni mah se, Ngurvunga chu a rukin a melh leh zauh zauh thin a. A hmel a hmuh chuan a awmdan chu danglam vek ni mai hian a hria. A chang leh amah leh mah chu insikin a inhmet nawk nawk thin bawk a. Ngura leh Satliana te pawhin len chung khua chu nuam dawn hle hian an hre nghe nghe a. Lalberin a en hran loh chu thu hran ni se, Ngura pa te ho nena chhak nawra ke pen ho tawh an nihna ngawt pawh chuan thlamuangin chu hmunah chuan a awm tir a ni si a. Len chung khua te pawhin rim takin thlawhhma kawng an zawh a. Khawchhak daideng lama inbeng bel mah ni se, an hnaivaiah chuan han hlauh em em tur emaw, an ni rawn chimih leh run duh tur khawp an awmin a lang lo va. Chutih rualin sukte ho mizia chu a dan em avangin eng hunah pawh rawn lian thut thut thei an ni tho mai a. An ni ai hla zawk lungsei khua pawh tikhan an chimih barh mai kha a nia. Fimkhur leh inring rana awm chu an tih mak maw ni? Furpui liam tanin favang boruak thengthaw nuam a intan hun lai lo zo tura thapui thawin khawchhe karah pawh tuk tin thlawhhma kawng zawiin an liam a. Sata leh Ngura pawhin luahpui nu leh pa te chu pui vein an tha tha dun bawk a, an thawk sawt khawp mai. Luahpui pa Laikunga ngat phei chuan, Fapa pahnih ka neih bel a ni ngawt e. Khua vang ten malin min um a nih ber hi maw? Tiin hlim leh lawm takin a paupui thin a. Khawchhung mite pawhin an lawmpui ngang mai. An tana khua ruat leh thil thlawn pek tiin an lawmpui thiam hlawm a ni. Satliana chu Laikunga fa u ber a ni ta ngawt mai sia. An inah khawsain innghat ve chiah lo mah se, Ngura pawh a luh chhuahna ber a ni a. Luahpuite unau pawhin an ute tak tak ang chuan enin an nelin an ngaina em em a. Rothangi len chung thir deng Dengkunga fanu chuan Ngura chu a ngaina fal kher mai. A chezia leh hawi her reng reng chu chikin Hun remchanga hmuh phawt chuan Ngurvunga chetla chu a melh zui vang vang thin a. Len chung khua hi in zanu fa zet zawng an ni ngei tak a. Chutiang bawkin an khawtui tlan leh boruakin a zir ni maw? Nulan kevin an hmai a fai vang hlawm mai. An pumrua te chu a te chhe zawk zawk lo bawk a. Lalfanu Ngurkhumi tluk thuak a hmeltha an kat nuk mai. Chung zingah chuan Rothangi hi a ziawm pawl tak a ni a. Kum lamah chuan Ngurkhumi te ai chuan a chal deuh ngei tak a. Chutiangin Hrangveli te, tleirawl duhawm an sawi nikhua sawi hmasak hlawh ziah luahpui te ho chu khaw ti nuam tham leh mikhual tlangval an hip khawm tham chu an ni hrim hrim mai. Mak tak maiin heng nula te hi a tute mai pawh hian Ngurvunga chu an ngaina ru theuh mai a. Ngurvunga lah a nu leh farnu bak ngaihtuah nei hek su. Chung mite mit mei leh chezia pawh chu a chhiar thiam meuh lo va. Veli nena an mithan intawng te leh zawr mai thin chu a chhungril khawihtu awm chhun a ni. Chu lah han rim zui leh vil zui reng a tum chuang lo. A phek en vel mai mai a ni e. Favang kawl rawn eng tanin fur khawhnawm leh ruah tui, khawi hmun mai pawh chiah nema ti chiau pur maitu pawh a kiang tan ta. Khawchhung leh dai velah te pawh reng chal kiu vang vang hriat tur a awm tan ta. Kawl a ni chhuak leh tla pawh thlir thamin a mawi tan a. Daide pun chak dan atang chuan buh pawh a tul zum chho har dawn lo tia chiang a ni. Khawm dan leh boruak inlum let chuan a hril chiang viau mai. Chung tin chun hlimin an thlawh hma ni se boruak dangin a tlak buak a nih ngawt loh chuan hawp khawp an thar ngei turah an ngai a. Favang boruak thengthawn nawm hunah meuh chuan Ngurvunga leh Satliana te chuan Lenchung khua chhuahsanin Sukte ho chenna khua te fanga Ngura nu leh a farnu zawng tura an chhuah chu a ngai tawh si a. Anni pawhin an theih ang angin an chhehvel khua te leh chhak a Sukte ho inbenbelna khua te chu an han zawt fiah pa. An tum dan chuan Lenchung atanga khaw hnai ber Farhmun khua chu pan phawt a, chuta tanga Sukte khua Chawilung khua chu pan an tum a ni. An rilruk dan leh tum dan te chu Sata chuan Lenchung Lalte hnenah te, a fapa Saitawna kiangah te chuan inthlahrung takin a hrilh fai kel tawh a. Tanpui chakin inhuam viau mahse, Satliana te ngenna angin an pahnih chauha kal zel chu an remtihpui a. Chutih rual chuan tanpui tur an inpeih reng thu erawh an cheh khum awl lo a ni. Lal ina khawsa a tuk zana inhmuh leh inpel ta na chu Ngurvunga leh Ngurkhumi te pawh an innelin unau leh thian inkawm ngeih tak ang mai hian an inzui awl lo va. Lal fanu te meuh chu tu khawkhain rim en a en hek lo le. A khawhar pheng chuan Ngurvunga chu len chhuah phal lo fo va. Nur nai chunga Ngurkhumi kianga lenghaw arkhuan hun a nghah chang pawh hi a tam ngang mai. Hnathawk lovan awm ni phei chuan Ngurkhumi chuan Ngur a ram chhuak tur emaw leng chhuak tur dan nan chhuan lam siamin thil tul mang hlei lo hi a tihpui fo thin a. A chang leh leika tlang sangah chuan hrik ka en sak e a ti rawl nen an inkawm ngaih ta tak zet mai. Lalchhungkua lain han ngaihmawh emaw, han enghelh ang chuan an awm lem lo va. Ngura leh a dinhmun an ngaihtuah chian phei chuan lainat tak te hian an lainat a. A chang phei chuan naupang chhe chei tak hian an cheibawl chang a awm fo zawk mai. Tunah chuan chhung tinin lo an zo fel tawh a. Mi tam tak chuan sava leh ramsa thangte kamin nula in thingphurh pahin in lamah puan bun vawng a. Pawnpui puah tawk lah bo lo. Satliana leh a thlenin pa Laikunga chuan san keuh deuh reng mai a. A kha tawkin Ngurvunga pawh chuan a zui ve thin a. A thal leh fei hmang chuan sakhi pawh a la ve ta fo mai. Saitawna'n a silai hmang tura an tih chang chuan thiam takin a hnar thin a. A neih zawh loh tur leh hawl chhuah tur a neih ve loh thil chu Khawih chin loh law law duh zawk a ni. Fei leh thal a pai chhuah tawh hi chuan engmah lungkham leh enghelh hi nei bik lo va. A duh tawk a a fei leh thal an chelek tak tak chuan eng hmanraw dang mah hi a awt bik lo. Salian tham leh sahrang beih ni khu erawh chuan silai ngei mai an hawl chhuah chak chang chu a nei ve thin a. A rilru te te chuan. Engtik ni emaw chuan keima kut zal ngeiin silai ka la nei ve dawn a ni, tiin a ngaihtuah vang vang thin a. Tuna dinhmun atanga thlir erawh chuan engtin nge chutiang chu thlen anga len chung khua emaw, anmahni khua thinglian khua ngeiah pawh chuan damin an kir leng em? A nu leh farnu te pawh chu an hmu kher ang em? An hma bakah tih tur tam tak an nei a, tuna erawh lu nghahna bik pawh nei lovin an vak vel mai mai a ni si a. Chutih laiin Thinglian khaw lamah ve thung chuan an lal Savunga leh Khawnbawl upa te chuan Satliana leh Ngurvunga te chhuah dan leh an chhuah chhan te chu an sawi laih laih a. Lal chuan, Ngawi teh u, Ngurvunga leh Satliana te chan hi Ka kova kan nghah chin pawh hian kei pawh hian an tiang hi ka tih ve tho tur niin ka hria. Mahni chan an kawih luh tak zelah chuan thisen zawmpuite thih leh dam chian lova awm reng ringawt mai te. Mipa fana fam chuan phuba la lova an awm ngawt ngawt mai a harh tur zia hi kan dawn a, ka dem hauh lo a ni. Kan pasal tha te nen ke kan pen ho tir thei lo hi a pawi ka ti hnuhnawh mang e. Han ti charh charhin Ngura te chhuak ta chu a hriatthiam zia leh ama kovah ngei pawh tla se a awm mai mai bik loh tur thu chu an sawi chhuak a. Upa pakhat chuan, A ni ngawt tak asin Lalpa, kei Ngurvunga leh Satliana te kha lo kir leh ngei bawk sela, kan thinglian muantu pasal tha tlang thang hat an ni ngeiin ka ring a. An chezia leh hawi herah reng mai khan pasal tha zia ka hmu tlat a ni, lo ti ve bawkin. Ngura zet kha zawng, pasal tha thisen a hrin tih taka a chezia leh hawi her khan a hma hun thui taka tar langin ka hria. Lo ngai reng mah ro. Pasal tha tlang thang hat a la ni dawn a ni. Upa min chuan a rawn ti ve hlawl bawk a. Ni, Ngurvunga leh Satliana te chu naupang mai an nih lai atanga Lal inkiang a sei lian. An che vel engkim mai chu tlang chhuak bai a liak pachin chuan tuk zanin an hmu a. An kum ngaihtuah en liam mai chin nih loh zia la a hrechiangtute an ni vek mai a. Lal erawh chuan chutianga phuba lak tum a chhuak, a khua leh tui tuman an zui lo chu a inthiam lo tulh tulh mai ni. Nikhat chu khua thiang nuamin ruahtui pai chhum fahran pawh hmuh tur a awm lo va. Ngurvunga tukṭhuan bar kham pawn lera nilum hnung puak a vai bel fawp hlat hlat chuan Len chung khawtlak lam mual, vawkzawn mual mawnga sakhi thei chu chan a chak ta tlat mai a. Saitawna pawn rawn chhuak hnenah chuan, Ka u, vawiin chu vawkzawn mual lamah sava thang khai pahin sakhi ka zuk beisei mai mai teh ang ka ti, a lo ti a. Saitawna chuan, I peihnak hman chuan le, in lamah thawh tur a awm zeng la ni law, A'n tih chuan Ngura chu lo bu nghat nghatin a u tawng tawp lam chu Ngur Khumi chuan a rawn hre ve a. Eng en sawi hre hauh lo chuan, Ka kal ve duh nia aw, a rawn ti thawr mai. Ngura insiam hman lo chu nui hawk dawtin Saitawna lah chu a lo nui khur dat dat a. Han nui deuh hak chung hian Nguri chuan, Enge nuihzat thlak awm a? Tiin a nui tawp chat a, han tum zui bar barin. Chutia a tum hmel duhawm tak chu Ngura chuan a vawikhat hmuhna ni mai awm hian a nui lai tawp chawt chuan a thlir ta. Chutah Saitawna chuan, E, chemte, i kal ve na chi rual a ni lo. Ngura khan khulai mual, vawkzawn mual chuan kawkin, Khulai khuan thangkam pain sakhi chan a tum mai a nia. Ka kal ve duh han tih ngawt na chi ni nghal lo chuan tiin an nui leh thaw a. Ngur khumi hmel zak bawk si, tawng cheh zo tawh lak lawh si chuan, Chu pawh ni se ka kal ve duh tho alawm, khu ai hla hla khuan ka kal zing em ai, a la ti tan tan a. Ngura chuan, Ngawite, puak leh kaih zawng ka hruai peih thai hleinem, a lo ti kher a. Nguri chuan, A teh chai che chuan naupang te tein chutia min an tih chu le, kan vel teng che, tiin Ngura chu um ta. Inchhungah chuan tlan lutin Ngur Khumi chuan a um lut zel a. Lalchai Ngura chuan, Aw, engtizia nge ni, Chemte? Khatiin in um kawi tak zawr zawr mai le, tih pah chuan lo nui vur vurin Ngurkhumi chu a pa hmaah chuan a ding tau mai a, a biang chu tai tekin a fu ke an en chuan hmeichhe naupang ang maia chhawn chhaih mai mai chi ni tawh lo tih chu hai rual a ni lo va. Ka pa, Ngur hnapa hian vawkzawn mualah thangkam pa Saki chan a tum a, kal ve ka duh a, ka u nen hian min nuih chiam a nih kha. Phal lo mahse ka kal ve dawn tho tho, a ti hlaih hlaih a. Lal chuan, E, Chemte, chu lah nang atana han kalna chi ni nghal lo chuan i u ngur ai ti buai anga, a sa chan tur pawi ti khaw lo vek dawn asin, a lo ti a. Oi, nang pawh chu i va sual rauh e, phal lo mo la ka kal dawn tho tho, keimah pawhin ka kal mai ang, a la ti tan tan a. Ngura chuan, Chutia nangmah pawi kal hreh loh te chuan Sakhi rah tlan pawh chu rawn chang nghal law law zawk la, a lo ti zauh a. An vai mai chuan an nui ta hawk hawk mai. Nguri pawh chu a thin u reng thei ta bik lo, a rawn nui ta var var a. Ngur hnap ka vel dawn tho tho che, tih pah chuan lei an chhuah khum ringawt a. Chutih lai chuan Lalnu a chhungte hlim hmel thlir a, lungawi taka tuibur lo zu hlat hlat chuan. Chemte, i u ngur atan hnawksak mai mai ni dawn asin. In lamah puan i lo khawng zawk ang. Mi te reu reuin, Kan lal nulain sava thang a kam a nia an ti hlauh dang che, tiin a lo nui kar kar a. Ngur khumi lah chuan zui a tum ruh tlat avangin tuman pipe pupe an ti zui tawh lo va. Feirehsan nauril ṭam dawn ruaiah chuan Iptepuiah chuan thangṭung hmanga sava thang siam sa chu akin Ngura chuan a thal leh thal fang bawm chu a ak tel bawk a. Lalin aṭang chuan inzui chhuakin khawnbawl te pawh chuan Nguri chu an fiam zauh zauh reng a. E, sakhi rawn pawh haw nawlh nawlh tawh, han ti zuiin khawlai chu reh kher mai. Mihring vei vak hmuh tur an awm meuh lo va. Ngura te pahnih pawh chuan vawkzawn mual lam chu hmuam dah pawh tling lovah chuan an thleng thla a. Ngur khumi hnenah chuan, Tikhan thawm dim takin min zui la, i bengchhen chuan savai ti ṭi zo vek dawn a nia. An tih sar sar chuan Ngur khumi pawh a bu nghat nghat mai. A ruk tak chuan Ngur vunga chu a nui a za deuh a. Sachanna leh thangkamna hmuna hmeichhian kal ngai hre si lo. An tum ram an thlen chuan Ngura chuan kawngkam maiah chuan thangdai thevin sava pawh an tla viau niin a lang a. An lei thaina hnu hma atang chuan vahrit pawh a awm ngei tih a chiang a. Nguri hriat tham lek chuan, Tihian tlang dungah hian kan kam thla zel ang a, haw pahin kan en chho leh dawn nia. Kan vanneih zawngin varung pahnih khat te chu lo awk mahna, a ti sar sar a. Thangdai chu theu pah zelin thang pawh an kam nual tawh mai. Chhun vanglai pelh meuh chuan mualdung tawp pawn hnaih ta. Thang tam tak kam tur an nei tawh lo. Mualdung tawpah chuan thu chawlin thlifim chu an han dawng hauh hauh a. Ngurkhumi chuan, Hei, engmah hahthlak a awm der si lo. Ka kal te kha in an phal lo vel a, a la ti bal bal mai. Ngura chuan, Engpawh ni se, chaw te kan fak dawn nge, kan kam zo lo law dawn? Ti an zawh chuan Ngurkhumi chuan, Thang chuan kam zo zet ila, luiteah khuan chaw kan fak dawn nia. Kaikuang i lo man tur pawh awm mai thei asin. A lo tih chuan Ngura chu nui tha mai. Engmah sawi ta lo chuan Thangdai chu an theu chhunzawm leh ta mawlh mawlh a. An kalsan tak kawn dam lamah chuan vahrit hian thla khawng ri phur phur mai. Chu veleh Ngurkhumi chuan, Chu chu enge? Tiin Ngura hnungah chuan a bawh rawk mai a. Nghet fe mai chuan kuah nghalin Ngura chu a nui khur char char mai. Kha maw le, va hrit thla khawng ri mai mai pawi hlau chu nia. An tih chuan Nguri chuan rang zet hian an thlaiin nui ring ngam si lo chuan an nui dun ta char char mai a. Rei ril lo chuan thang chuan kam zo ta. Luiteah chuan insil thlan daiin chawfak tur chuan an inbuatsaih a. Lui kam hmun rem lai li tha ve ang reng tak kam hmun zawl nuam deuh laiah chuan chaw barin Nguri chaw ei kham kut han sil chu a phul ta hlut mai. Lui lam chu kawkin, Enteh Ngura, khu, khu pawh, tiin sangha lo leu zauh zauh chu an kawk a. Man ang, maw, man dan a awm em? An tih chuan Ngura chuan, Aw, Sakhirah tlan chan duh bawk nen, Hun hian min daih ngut lo va nge? Lo tiin lui kam chak deuh chhengchhe laiah chuan Khangsen hi a hmu a. Tel khat chuan li chu hneh theih mai ringin, Umm, tikhan lo awm teh. Khilai Khangsen khi kan la nge? Helai hian tui lak pehna turin tui luanna tur lo hai la, ti pah chuan a chho nghal a. Lei hrula a bul chang tha leh vuak nuam deuh tur chu han vai khawm zung zungin Te lian nelh nawlh nen chuan a lo kir leh a. Nguri pawh chuan lui tui lak penna tur chu a lo hai khuar ve kak tawh mai. Ngur vunga chuan an tihpui nghalin tui luang lia lut chak lutuk chu an la peng thei ta. Reilo teah tui pawh kam hret hretin a luan chhuahna lam chu lui kama changel hnah chuan an an tiphui liam luam a. Tichuan Khangsen chu an vawsawm tan ta. Ka dip deuh darh khawp an vuak hnu chuan tuiah han chiain khang tui chu a pawt thla nghal ngut ngut mai bawk si nen. An vuak chhunzawm zel a, tui pawh luang chhuak tur awm lo khawpin an la peng fuh bawk nen, sangha rui tan pawh an inperh ta nawk nawk mai. A thei ang ang chu lo manin Nguri chu a au leh luh tawh mai a. Sakhirah tlan an chang dawn a ni tih lam reng a ngaihtuah phak lo. A hlim lutuk chu a chiau chel chul mai ni. Vawi eng emaw zat an an chiah leh hnu chuan Ngura pawhin hneh thawkhat a rin avangin a duh tawk ta. Nguri pawh chuan a chang leh a man sa chu han chhuah palh lehin vau kamah changel hnah chuan a lo vawm khawm ve raih tawh a. Reiloteah chhung tlai zet tur chu an vawm khawm a. A thuk deuh laiah chuan Ngura chuan lutin sangha lian deuh te chu a rawn theh chhuak ta zung zung mai. Chung sangha lian chu man ve ngei chakin Nguri pawh chu tui thuk lamah chuan a rawn kal ve a. A puan chuan hlim chhovin a mal chan ve thleng mai chuan a hlim chho ta. Nguri khup chung lam lo lang an hmuh meuh chuan Ngur vunga hmeichhian a nun an tih buai phak reng reng loh pawh chu a danglam zo dawn hian a inhre ta mai a. Nguri lah chuan chu lam reng reng ngaihtuah lo chuan tui chu dai lut thuk tulh tulh a. A hmeichhiatna lang pha lo tur tawk chuan a puan chu an suih bawkin sangha lian man tum chuan ngur vunga kiangah chuan a rawn thleng phei ve ta. Chutah sangha ngun tang chen chen an man chu nuam a va ti teh reng em. A rak chel chul mai a. A hlim lutuk han tal kual vel chuan lungnal rap fuin ti hu hlau em em a puan chawp chuan tui a tlu ta bawr mai le. A rang zet hian Ngura chuan lo man betin a phu nasa lutuk leh hamhaih bawk si chuan a lo kuah chawt mai. Inhmatawn zawng chuan an inpawm ta ran mai a. Chutia nula leh tlangval inhmatawna nghet tak mai inpawm ta chu an pangtilum chu an inhretawn rang hle mai sia. Chu mitkhap kar lekah pawh chuan an thinlung chu a inhlat hauh lo tih hai rual loh hian an lungphu te chu a danglam zo ta. A inthunun vat loh chuan thil tha lo zawk a thleng thei tih hriain Ngura chuan, Nai nei em? tiin an zawt a. Ngur khumi kuah behna chu an en chian nak chuan a puan bih chu lo phelh niai tawh mai a. Chu veleh Nguri kuah chung chuan an siam that sak mawlh mawlh a. A thin phu dawt dawt kar atanga innem sawnin Nguri chuan saruak thaw thangin a awm tih an inhmuh chuan a zak lutuk chu sen ṭawn ṭawn mai. Nguran a taksa lang lai khuh that mawlh mawlh hnu chuan a kuahna chu thlaiin, Awi ka nu, ka thi, a'n ti chiam pek a. Ngura chu lo nui hak mai. Enge nuihzat tur awm a, ngur hnap, tiin a hnungah chuan a'n chum taih taih a. Engmah ka hmu hauh lo a nia aw, tiin Ngura chuan sangha chu chhar pah mawlh mawlh a. Chutia engmah ka hmu lo a'n tih chuan, I hmu, i hmu reng, han ti vakin zah hmel tak chuan a sen zui tan tan bawk a. Ngura chuan, A nih leh ka hmu, a'n tih leh chuan nui uar uar chungin, I hmu lo, i hmu lo bawk, a ti leh si a. Chutah zawng hlim tak chuan an nui dun leh thei ta. Engmah sawi zui tawh lo chuan sangha chu chhar zovin lui ka man thehkhawm chu an han en a. Ah tham zet mai chu an lo man reng tawh mai. Ngura chuan changel hnah chuan fun zung zungin khua chu an chuan a, ni pawh hniam viau tawh mai. Ti rawh le, hemi mualmawng zum laiah hian Thangte ka dawh sa. Reilo te an chawl ila sakhi chu kan chang dawn nia, an ti a. Ngurkhumi pawh chuan an ngaihtuah vang vangin khatia lung a rah pel a a tluk hnua Nguran a awm nghenga an kuah beh khan mak deuh mai hian a thla muangin hlauhna leh hreawm tihna reng reng a nei lo va. A lungphu leh taksa awm dan chu Ngura chuan hriain a duhzawng tipuitling turin chet han thawh ngat se zawng chang tur a awm hauh chuan a inring lo va. Ngur a ti saruh tang mai. Khauh mar at mai an kuah meuh kha zawngin engmah pawisak nei lova a khawih ang ang a awm mai chu a inpeih at tih a hre thei a ni. Chutih laiin ngur vunga pawh bang bik lo. Amah duat taka enkawltu. Fa ang mai entu leh unau ang tak taka entu Ngurkhumi tisa nem leh no nak maiin an nawk chiah zawngin a mipatna chu rang takin a rawn lang nghal a. Ngurkhumin a hriang tih hlauin a insiam rem sawt sawt mai kha a ni. Inthunun lo leh insum hauh lova chet thawh mai te chu a chak rum rum a, a demawm hauh lo ve. Len chung lal fanu duat lai, pianphung leh hmelah ni se han chuti deuh se tih tur reng reng awm lo khawp a duhawm. Tleirawl tisa no leh mam hen mai an kuah meuh kha chuan mipa fa ta na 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 chu thisen lum leh chak tha vet vawt tan chuan ngaihtuah loh tur tur ngaihtuah chu thil mak a ni lo va. Lungpui chunga ngur khumi thu vang mai chuan enin a biang tai lek lek sen no chek mai leh a hnar ngul zum rat mai te chu a inchawih viau mai a. A hmui sen tak mai leh a khabe kual raih mai te chu a mawi zual hle emaw tih mai tur a ni. Chung zawng zawng mawina belh chhah tura a mitmeng fim uk deuh kharh mai te hlei hlei chu a ti hmuhnawm zual tu a ni. A awm bawr poh lah mai leh a nghawng lang chin no sar mai te, a mawng vawng laih mai ti lang mawi zual tura a khel in vuah fuh lutuk te, a ke ler atanga a chhip thleng mai hmuhnawm lutuk mai te chu tu pa hian nge maw an sawi nep ngawt thei ang ni? Puitling dik tak ti sapua a seilen hun tur mawlh mai chu hmuh chak awm a ni. Nguri chu thlir a, a thlir nawn leh thin a. Mahse, mahni inthunun thei lo khawp erawh chuan a ngaihtuah zui duh lem lo. A aw chuan thian kharin, Ti rawh le, i chho ang hmiang, tiin kal chu an siam ta a. Mualdung lam pan chuan chhovin, Ngurvunga chuan sakhi chu chan loh mai an rawt a. Mahse Nguri chuan chan ngei chu duh si avangin Sakhi tlan awmna chu an pan ta. Kawngah an iptepui chu thingkungah khaiin an kalsan a. An tumna tak an thlen meuh chuan ni pawh hniam raih tawh mai. Ngurvunga chuan a thalfang phawrhin an kuai chhin vel a. Nguri beng bulah chuan, Che hauh lo leh thawm chhuah hauh lovin lo awm ang che, a ti sa sa a. Hmuam da vel an thut hnu chuan boruak chu rawn han duk a. An hma lawka sakhi thei piah sawntlung liam lamah chuan thelei hi rawn tlak zat zatin chak fe hian thingkungah chuan a rawn tlan phei zai zai a. Chumi hnu rei lo teah chuan sawntlung pangah hian sakhi chal chu a rawn dak ta heu mai. Chu chu hmuin nguri lawm lutuk chu a au chhuak lo chauh mai a. A hmui chu rang taka hupin a hma thu ngur a chezia chu ngun tak hian a thlir ta zawk a. Chu sakhi pawh chu rawn hnai zelin fimkhur tak hian a rawn pen a. Theirah tla pawh rawn hnim that thatin thawm a awm lo, hlauh tur a awm lo nia hriat hnu chuan theirah chu a chhar tan ta. Ngur a thutna atang chuan a nghawng emaw, a nak emaw kah chu a rem ber a. A dar hnuai a nak thawl laiah chuan thalfang a kap lut thei nih chuan rei a dam hauh dawn lo va. A thal ngul chu han kuai kul pawpin thalfang chu a ri chhuak fur mai. A zak dua thalfang lut tlum thawi avang chuan sakhi chu a zuang zawk a. A lo kalna lamah chuan ri phei rum rumin, Tah hian lo awm rawh, tih pahin sakhi liamna lamah chuan a tlan ta. A thi pawh lo far ve ngei a, a kah nan mitthla thui tak tlan chuan a ring hauh lo a ni. Chumi ni kher chu ngur vung a van neih ni ni maw? Inchhung dung chen vel a chhui hman tih chuan lungpui lian fahran mai bulah hian sakhi chal ki nalh zet mai hi a lo leng ar ar a. A bula va thlen chuan lo zal felin Ngura chu a kiai sak mai. A thalfang bur chu phawiin sakhi chu a paw nawlh a, ngur khumi awmna lam pan chuan phur takin a kal ta. Sakhi paw chunga ngur a lo let an hmuh meuh chuan ngur pui hlim lutuk chu a rak ta chul mai. Awm hmunah chuan zuang tawr tawrin ni a liam hma deuh chuan khaw lam panin an let ta. An kal lama va hrit thla khawng emaw an tih kha An thang a awk chumi tal vel chu lo nia. Vahrit pa biang tai tak mai le. Sakhi bakah sangha tam tham fe mai nen chuan an hlawhtling ta viau mai. Ngurkhumi pawh titi luai chung chuan a pen sawk sawk a. Khawdai maia chawlhna nuam fahranah chuan thim hmulah an inchhir thleng a. Ngurkhumi chuan, Ti rawh, i thu thlan dai ang hmiang, tiin thut hmun chu an rem sat sat a. Ngura pawh chu innghatin an zi mar ar ar a. Chutiang thu fel zawt tih chuan an thlang hnim buk kar atang hian eng sang e tih hriat loh hi rawn zuang chhuak zawkin bak lengin thlang lamah chuan a ri thla ta rum rum mai a. Nguri chu tre thatin ngur vunga awmah chuan a bei leh ta thlawp mai. Engmah hlauh tur awm lo ve, tiin Ngura chuan a lo kuah hle hle a. A hnung zangah chuan an chul hauh hauhin Ngur Khumi chuan, Ti rawh, hlauh tur a tam emai, i kal daih ang, thin phu dat dat chung chuan an ti a. Mahse, Ngura kuahna atang chuan tal chhuah tum chuang hauh si lo. In an thlen chuan Ngur Khumi chuan a iptepui chhunga sangha fun leh Vahrit chu chhuat dungah han theh thla thakin, Kha le, ka u, pasal tha ram chhuak thil hawn hian en teh le, tiin a u Saitawna chu an au kher a. Saitawna chuan, Uai, kha lah vahrit ni rengin, Che hei, chemte, hei chu sanghai law, tiin changel hnah fun chu an phelh nghal mawlh mawlh a. A pa ho chuan bial laih laihin upa rawn chuang kai hmasa te chuan Sawlah sakhi ni rengin kha khawi lam sangha nge an rawn ti lut hlut a. Saitawna chuan pawn lam chu pan vatin sum hmuna sakhi lo let ngat mai an hmuh chuan Ekhai kan pasal tha te ram chhuak zet chu in va hlawhtling em? Tiin a farnu chu an kuah thuak thuak a. Sakhisa chuan chan mawlh mawlhin Ngura chuan han puih tum ve viau mahse tlang aupa hlei hlei chuan a lo phal lo nasa mai a. Zanriah te an bar nghalin chumi chhung chuan engkim an lo peih fel hman a. A insilfai thuak thuak hnu chuan Zawlbuk lam chu pan ta daih a. Ngur vunga chhuah hnua an kalna chanchin Ngur khumi an han sawi tir zet zawng. Upa ho pawhin han hi dai duk chuan an lo ngaithla dauh dauh mai ni. E khai, hemi then chu tikhan a lo tawp leh ta reng mai a, a ngaihnawm dap dap e. He thawnthu zawng a kal dam dap mai a, kan pi leh pu te nun pawh a rawn phawk tha e.